Chamini chun ro chu asun sain khopui chu achio hle maya Republic of Congo khopui Brazzaville Conic Highway po chu nidangang chun alun lo motor ero atlan ve reng thova kho chu num lovin pon chu te po chu pe om lo te ma se ni tina kan mo ngai to le na thok tura chu ero thul ngot thei ani big silo midangang bokin Andrew Emeka po chu a driver chun chu highway chu aron zo pui ve meka tuna chun tlailam ni to in mani in lampana howang lai hun ani ta bok nen kong po chu atot ve ta deu rotela chu asuna satul tulemo ti mai to rani kar kong khar te chu khar phui vekin Andrew chun afona email don te chu a check mola pondu out 1960 leilon anti mai hnuai zone an thlen chuan traffic jam a chun an ding det chuti lai tak chuan a kar tuk verdar thlang chu tuima chun ron beng det deta Andrew chun a phone tang chun amit chu lasonin asir mai tuk verdar thalang lam chu an en chuan athil mu chun ati phuzok mai ro chu na saluk tuk noya chuan putara chair chhajat mai chuan hu nuangin kut alo do alo ni en mai puin a chak tok lo leti a riata chulai kara ro an saluk tuk noya ale ngal Andrew chun chu pa chungun tak chuan ena a riat nu chu ang ati tario mai a kar tuk verdar thalang hu awang chuan a mel ching taka a mu thailo awang chuan dar thalang chu atniama chu putara chu ching takin a mu theita arin lo lutuk ane milo ngak lok ro ti in driver hena chuan motor park turem chang rang taka zong hal tur chuan atingala kara din chi chuan rang taka haron zuang thlangalin niliap chu akap par ngala ro sur buan buan kara chuan chu putar chu aron pan phei ta mi mai athom hok moi takle a pheikok 7 man tam takte chu tui hok luanga chuan arapil bor bora masa chu zong alung khamlo ama aputar Kutdawh amu khan aril ru alu an emani chu putar chu tudang ni lovin thina talo chanchuak to tu ani Andrew chu kum so milek ani lain chu putar William chu Andrew te school kalna chuan muntify tu na alo thok ve to thina ni kha chawan tu thil thu tak mavin an school swimming pool a chuan Andrew chu atahlau mai arul pui a thiente mi pano pang pahni chuan an hungai mai mase an swimming pool chu alen tham em awang chuan an chan ngam reng silo mangang takin an aw taring wata zirtir tu tele puitling dang te chu an thom shapha in an hau silo an mani hnaiber tu chu muntify tu William chu ane toilet tifaya alo boy lai chuan no pangmong ang aw thom chu alo ria anom na alat dewa wang chuan atira chuan achiang mai ngam big lo an ngai thlang non le chuan man mo takin toilet atang chuan atlan chuka swimming pool lampan chuan theilo chuan atlan peita swimming pool a no pangte takte mangang taka in hai chu tuma aban lo vaila ula amu chuan in ngai tu non Hauhlo ven tuya chuan azuang thangala no pang tang chu puitling dang ku torin atlantir bok anina taka chuan William chu damlo na awanga rei tak na po kal theilo lo zum le hlim chau taksa chaklo ani a tuilo thei zia zang ani lo masemi pano pang mangang tak chuan tran pui ngai ti hria in ama po in ngai to lo chuan azuang thlatop mai ani tui chunga chuan ang ting chi in nge anin chai boy po William chu na shalo a hriat chun chu no pang chuan lo man betin alo ku bet tlat ti le rei tak anin chai boy nuwa awani thlak takin pultlang pang chu athen phei puya leilona chun anor chho ti zong ani chumi hnu chuan amit chu athim sula engma a hrezuilo a hriat le mu chuan dam do ina jip nen alo muran to no pang tang te khan sirtir tu te lo vakovin a hun taka an lo thlenga Andrew po kha lo kai chuakin William po an boy pui chun zam ngal alo ni kumeng mazal nuwa anin mole me chuan Andrew chu sumdong ho satak alo ni to a William ero Kutdawh in hun alo mangthung ani Andrew chun William lam chu panzelin abula vatlen chuan Mr. William nangmo ingatinge minente minla CM ti in abenghal chula William ero chuan alo shamailo Andrew vek chuan kamaya hin ngun takin enro min shalo ni Andrew Emeka kumeng wazat liam ta a school pula I chan chu kha anti chuan William chu lo hoi chuakin Andrew maya chuan en ngam veta amitan singwang wanga Andrew kalashri avalo mum ati lai chuan Andrew chu athin keropa nang chu omlola tundin mun hi ka thleng don lo wasin nang ma wang liu le waladam kani ti hi ka rareng thina ni ti pa chuan akut chu avan saka
thilom zemin han hrilte eng thil nge thling ti in azota sek mai William mi ta tang chuan mit tui alo lon chu nge nge ya khovel hi katan chuan anun arong ani Andrew ka in nei ve chun kha akanga magdu mai in kanupui le ka fanula zan khathil thuwa an boral ringot bok an checking nia mi te chuan min ngaya ka thovena skula zirlai no pang nu le pa te chuan an fate hnaya ka an rem ti ve talova thunei tu tan hena min hekin misul tak angin min chu cham chia atopa chun thunei tu te po chuan du thlan tur an nei ta big lova min ban ta ani na tho tur voi tam ka zonga mase tu ma in min du lo zoi in kanai chun te chuan min liam san zelani tuna chun ko thler chi hi kanai ani to Andrew misul kan yam ni misul ni ta ila kanun na thapin pula khan kalo zung lut ve donem ni ti in amit ti chu aluang zoi mai Andrew chu na khongai tak zot mai a oma chu na ku athopa nie Mr. William hi misul ani ngai lo hetiang hi atop na tur ani ang mo ti in angai tu ta wanga rang taka au turin a driver hena chuan kar kong khar chu rang taka lo hong tur chuan atia driver po chuan bakati ni apu mi hausa tak mai chu Kutdawh putar ma a thing thimek ani si rang tak chuan kar kong khar chu a hong vata Andrew po chuan William chu zo taka pomin kar chunga chuan rem takin a thut tira an thum hu ta chuan kar man tam tak chung thiang hlim le rim tui tak ta chu ati hu in ati bal nei noya mase Andrew chuan chu ting lam reng angai to lo tun ma in katan thei top i chuwa wangin he khovela kala ve pha ania tuna chun ka hun nei tran veta pathian in hun thamin pe hi kawan lom em ti in William bola chuan Andrew chu apun sapa rola chuan banzai arel lo mai ni lovin thi te chu alo thok chana abula thu chu wangman ta lo se chu thipui cheng tin tak turang bo Andrew chu na ko thak lai chu phalin William chu asin tira sar ti kovin imal hau to lovania tuna chun kamo phurna ini to a thlamu takin om to angche ati siama William la chuan Andrew chu ngoi renga enin akut pani chu asui zama a om zona chuan ada areng rengot engma soilo ma se alo mani ti chu ache ji chuan atilang chiang hle reilo ten hu chuan William chu rontong chuak ve in mi thataka ilo seilian ani ipa chuan va chung don te lul che em aron ti chuak ve theita a apa boral ta Jonathan emika chanchin William an sei chu ta ka chuan Andrew rok chu no tu amang mai chuan aping tatlat engma soi theilo chuan alu chu bungatin William akut chu amer tatlok tloka chuti la chuan Brazzaville damdo in lian le mingthang bermai Center Hospitalier Universitaire CHU anti mai chu an thlengta Andrew chuan damdo in hathok tu te po chu ahak man lo arang tak chuan karatang chuan azong chuakin William chu pomin damdo in corridora chuan atlan pui hlok damdo in hathok te chuan Andrew emeka mi hausa lai mi te hriat hlo tak main putar Kutdawh ni om tak apom le aber nei nui me te chu bak an lo ti in angai na an lo shalo na samai Andrew chuan kapa ania rang takin han voi pui ngal te u ati chuan na thokho po chu man mo tak chuan an chengal sunga rang tak chuan emergency room a chuan lu pui ngal ni in doctor thiam tak te chuan an zui lut ngala Andrew chu na room pon lama chuan lo ngaken angai to na chu akal ding hle ti chu a riat thei aveiton seka ading le a room chu abi le a tiang renga hun engmo chan man nu chuan doctor pakhat chuan aron panta sir tuna chuan a jiom to a engma harsatna a lawang ei turmu mal ei lovin alo omrei to ema chu na taksa ati chin ati chak lova abak chu atha a angai tu love aron ti chuan Andrew chu atho hala doctor hena chuan lom thu asil mol pangai taka athat chore ma chu nangma ngai min enkol sak theila ka vadu emati chuan doctor chuan alu abung hatin anu ivaravara akal sandon chuan doctor chuan ahun taka ichan hemani ti in akal san taria nithum nuwa chuan William po chu damdo in atang chuan lo chuakin Andrew an thum na war moi tak alei sak chu alo hazana sandal moi tak chu bonin asam kabe mul le mul te chu moi takatan sakin tuna chun mi tharlak ang mai anita akepen te chu hula zoi oi hlema se amit meng aro ahar wang to in hlimna le lomna lung oina thleng chuan amu thei hialani hospital lobby Andrew an along hak ring ti amu chuan William chu alung chele tatlat engma kanilova tu ma du lo le mi ta thin thrik
heng zong zong hi katan chuan avahlu em ati chuak le ta Andrew ve thung chuan mi da thin hrik le du lo in hleinaim nangma wanga la nung ve tan hian I hluasin omlo la chu kat wangin ka thidei to ang kha swimming pool a khan tui chen ka thiam ve emo ka ti wanga zuang thlaweringot kani jok omlo la chu kat man chu ka tel ngei don lut na nei lo in lova katan hian ilut em awangin veina tang chuan ka pa in to anga chu mi te hriat dan tur chepo ani to ang ati ta thung William chu loma wang chuan amit tui chu asur zung zunga Andrew ma chuan lokalin thingthit chu an tum roka Andrew chuan panvatin alo rem ti ozong lo ke ma zo ki ma thingthi zok tur chu kani ti pa chuan a thingthi tangal William ko chuwanin engtika ma itorna angkha itur le to ngai lovang te in anui tavar vara tuna chuan William po chu Andrew chuan anhena chuan hruain apang me chuan engkima ayan kol thina mi then khaten tunge aina om vereng putar chu tia anzo chang chuan Andrew chuan chung takin apa ani thu chu asoi thin William po rei tak chakapur ei to ngai lo le mudbu pa ngai po mungai to lo kha adin mun chu aloin thlag dang lamin atak sa po chuan ani telin thatlam apan chhozela Andrew chuan aduat boka anun po alim view ni in alang chuti ruale ro chuan ahlimna phena chuan vei engema tak nei ni in alang thina amutna pindan thlanglam varanda chuan khohar mel taka ama chawa alo thungoi reng chu Andrew chuan ma fo thin atira chuan adu anga awm theinan zalen na peka ti boilo chu atha hria in a en li mai thina tlaiket ero chu Andrew chuan ti pui ngai chu Julian a heta chumi tlai chuan ni chu kola chuan liam trapin kol te chu a eng sen phuta ngoi renga William a thu chu Andrew chuan panin abula chuan avathua adara chuan ko pa in ilung leng viu ni mo a hantia William chuan Andrew engkim min pe a ichunga hian kalomani tuna chuan mamu engma kanei lova tlak cham kanei heklo chung ko min pe a padin mun kalwale thei hi kalom tak chatani ati dap dapa soichun zum zelin kanu puile fanu te kha kangai thina an chia chu kaloni rengem ni le englai po hin karil ru a hian an omring thina antan pale pasal ni katin lo le ni in karia atita a Andrew chun han soi mai tur po a helo kan chunga thil thleng tam takhi ke mani siam chup chu ombok ma se kan pun pel thelo thil hi a om ve a inu pile fanu te khan demna tur che an nei reng karing lo reru nuam takin hun mangla kad oni alo ti ve thunga William vek chuan thudang dai Andrew I thorim ra pathian in mal asoma mase mani mai hi chun chung ko hi afam kim lawani o padin mona idin hi ahun ve to lo mo engtire nge kadam don ka thelova ka kut nge ya katu te pom hi ka chak to ani atita daya Andrew bo chu lo nui varvarin nie isaidik view mai tuna chun man min som tu tur iom to boka kan zong ve wat aning chu tin anin thenta a kun le ni te aliam vezela Andrew po chun William athil soi chu dikkati in mishing zo omnan hrim po kopui kan nei tu zia chu a re chho vezela Expo aton amandai chu nupia chuan anei veta me chefel tak ni in chung ko zo om takatanga halo chor chu ani bokmen apasal chu aja thim ema William po chu apasala pa ang tak chuan anin acha bokthin in chung chu ati khor lovin William tan tak po amanda om chu Andrew na tho hlanin komlim tur anei pha nuam po ati hle chutiang ani tin hun an chiar velai chuan Andrew le Amanda po chuan an fama saber nei hun chu an lo thleng veta a chumi chu Andrew hun tona alim om berlai ani rualin ama ain William chu alim lo big chuang kha olawang le naw nei na roma tang chuan naw te pahni phir me chile mi pa narsten an lo pom chu chu lungchim tak chuan William chuan alo thlir rangin aban chu alo phar chuka narche chuan ron hlan vatin William chuan alo pum vata okhur dar chuan Jerry and Jessica alo ti sapa naute an ko chi chuan amangai na chuan chim ngalin chumini atang chuan thenran theilo khop chuan anin ko chhota a an mutle choi lai chau lo chuan anin kalsan lo ti ila adik ber ome no pangte chuan an ngai ema William la chuan angain amangai bok jingkara tang chuan inzuin no pangte chu thon thu te hrilin achir sak bok thina ele inturte ei hovin atan chun chumi tu unaw chu chung ko dik tak aum je po achit nok to lo zirnon tir le tu te anne ni khat chu no pangtanen anom holai chuan
William an amit tui a hruza uza ulai chu Amanda chuan aron hmu'a rang takaron panvatin William dara chuan ko pa in kapa engatinge ni engatinge tra tin azot thoya William chuan kafanu he kamit tui hi lungai na nilovin lom na mit tui jok anne ifate hian kanun antilim em ema chuti rualin komlo san huntur kangai tu hian kalungai ani hengnu pangte thanlen thlenga dam hi kadua masa chu pathian ruat ani silo an thanlen huntur kam phavelo tur hi apoi katiani ati chuan Amanda chuan tu taka ko pa in kapa idam reng donalo ikalmai hi kan rem telawania chuting zong chun voi khat ma ngai to to lo la kele Andrew po hian iom lo huntur emo kanin kalsan huntur hi soi kan du mi alwania lim takin kan ton hun nei hi kan mangjok turani o Andrew bola phei chuan soi mi alo tur o atur theilovang ti in anem siam siama chu thil thna tang chuan kar khat na chi ane jingbo rok chu nuamin tlifim te chu atho hewa nopang pahni te po chu an khuma tang chuan tho chuakin in hnuailama an purum lampan chuan an tlan thale ngal ni tina an ti thenangin an pu chu kovin kongkhar chu an soi rile dat data masa tuntum chu chunglama tang chuan lo chhon tu anom tlat lo kongkhar chu an soi le thin masa thom chu are tlatawang chuan nopang pahni te chuan kongkhar chu hongin an pu khum lampan chuan an tlan ngala an pu chu soi dat datin an ko bok mase an pu chuan chanzai arel ta haulo an kova an soya mase ani chu chelovin om reng mai angai na shalo tak chuan Andrew tarum pan chuan lo tlanin an pu an kai tho theilo thu chu anor silta a rang taka in per tho halin Andrew chu William am nalama chuan atlan ngala Amanda po chuan rang takin aron zuibok William bulan vatlen chuan ani chu nun na reng nei to lo ti hriat tak chuan amau khomga chuan alo mu ba maya amel ero atla muang ti hriat Andrew chuan pom thovin ko chungin ain su ta hlop hlop mai Amanda po chuan a fa te chukain an mit tui alo sur ve zung bok William a Andrew tana nun voi ni na petu pathale ngai nat om tak chu afam ta William a thi hnu chuan anin chung chu arok hoi chuan Andrew chuan a hria ti theinei tam to lo ma se alo om ve khan thla atimuanga ama mai ba ka anupi fanau te po in an ngai em ani ti chu a hria afa te phei chu ni tinin apumut na pindan chu an tlo olova thina omzia la thiam fum felo ta chuan apulo hole huntur te chu an zot fothin nikhat chu Andrew khwara chu William aroma chuan lutin atei rukruka ahun kal to te chu ngai to letin an zinga chu William chu acheng reilo ati hle chuti rualin athi ma ngeya lom chu seinana engemo ati sakve man ero chu lom omati in aril rupo engmo chana chuan adam deu William khuma podo om chu in hlei thil tak mek mu chuan apot china abai seilo larin lo devin achunga chuan envelope eng pakhat akoma Andrew tan for Andrew ti in ziak kal chu alo om reng mai envelope chu rang taka pothlerin achunga le kha chu Andrew chuan achiar ta a hele kha hi ichir huna chuan ke chu kanu puile fanute muturin an hnen ka pan mekemo ka kal to tina ani ang thilenga mo shil ngei che atulin ka ri a chu hei hi ani kha swimming pool atang khan nangma chi hi no pang ka chan chu an nilo ani bidang po ka chan chu ka sin chu kan school I chu san nuwa thil thleng ani chu no pang chu akora patin pool atang chuan ka chan chu ka maseno pang nu le pa te chuan kanam thla ka min pu tlat ani ni ho sala thil ti thei tak an ni a an thin rim na awang chuan ka hna thlengin atur ta mi te min hu dan po chu adang lam zo ta ani theini se khami te chung ko hena khan kadik na hi hailanin om thei se kadua abikin khami pano pangkha veng himla tuam hlom la kadu ngot mai ti chu alo in ziaka Andrew chuan no pang dang mo ati lai chuan thingpui choin Amanda chu alo lut ve chia Andrew le khaken lai chu lak sakin achiar ve ngala chaple chila amel chu lo dang lam ngalin hengwang hian mo khati khopa alo tor engtia ti chinge ni angti in Andrew chu azot ngal thoya Andrew chuan ka chon chu an ngai ani ati chuan Amanda vek chuan longai thadu lo ta chisela alo tile a mase Andrew chuan thudik chu ka soi thawang dota pu awangin kunto in an siama helaya hian ka top san ngot thailo ti in alo chang le a chu William malaka ka bat ani ati zuibok
atu kaloni chuan Andrew chu an school kalthin na hmuna chuan kalin record an nei ang te chu hai adil ta a masa thil chu a ol sam lo ang reng khop mai engti kuma thil thleng nge a hrelowa hanzon mu mai dang tur po chu awang ani khatilaya an sirtir tu thin te kha tu ma thok an lo om to lo ba ka tuna anom na siat anei bok silo heti hun la hian tun la ya WhatsApp group tiang vel hi alo om velo ni o alumni ti vel po alo om lo masa Andrew chu abei dong lo theitop chu in atum chu len tumin abei zela khati hun la ya an sport instructor aming tarlan lo chu azung chuk theita hlo mai chuta chun chu no pang chu tunge ani ti chu a theita David Okoro ani Andrew a pula atlak nu khan David Okoro chi hi pula tlale a oma chumnu chun thunei tu ten pul chu an hung tak veka wangin tuma an tlale tolova chuwa chun David Okoro po chu alo la she alo ni William aban ani dan po chu alo la hre chiang hle maya chuti role ro chun David Okoro ero a omna a hrezui ta big lo chuti mek lai chun Brazil Kutdawh fam dewa apartment thim rei ri tak pakhata chuan yepa pakhat chu ama chu chuan thindim tak chuan alo thua banga thalak frame khike nuai to intar chu en pa in kha huntify tu khan kanun ate cheveka tuna chuna thive ta mo ti in aphun nu anua achan chin ngai vena ron chirang tu mi tu emo anom ti reng a helo anga even lo bok thindim na le khak na nen chuan anun chu amang me kani chupa ngai chu David Okoro chu ani Andrew ro chuan David Okoro ming a hiat tir phata tang chuan chul zai reng arel theilova a address mu tumin a theiang angin ma ala a private investigator hialte arui taka chuan lai kha chu David Okoro address chu anei theita Brazil Kutdawh ajikun le apartment complex pakhata chuan ane rang takin chumelampan chuan Andrew chu ain khal phei ngala anom na chu in nei view lo ma se aman mo boka Andrew chuan huntam amanglo chu complex savatlen chuan karatang chuan chukin man mo tak bokin David Okoro apartment pan chuan step chu aso chole zung zunga kong khar chu akikta mipa kum somli borvel amel en reng po ngai dat omda pakhat ma nei lo thindim da engma tak paireng ni om taka melhim pakhat ma polo chuan zoi munga kong chu lo hongin tungai ni alo tiram maka Andrew chuan Andrew Emeka kania thilenga mo soidun pui tur che kanaya ni nangne hian thilenga mo in angton kanaya ati chuan David chuan ka hrengai lo che alo tile mak mase Andrew bok chuan lo ngai thalok te kha school swimming pool a khan a hran pa ve ve in kan tla a montify tu William an min chan chuak ve ve ani ati mek lai chuan khapa hming kha soi reflect su tin David chuan lo pot chatin akut chu ahum ru teu mai Andrew vek chuan engwangin mo kan pahni hian themai tur kan ni a ani khan min chan chuak asin ati le chuan David chuan chu tiang ani Hauhlo ani an chia wanga tundin hmana ding hi kan ni a chu kanu le pa soidan po ani an thi don thleng khan chu an soya khamini tang khan kan sum don na atla chia engkonga ama kan tluang to heklo kan tla chia enta che kadin mun hi ati tamaya Andrew chuan William le ka thon na ken chu zoimo chuan phorin odam thlap chuan David milongai thate thilri sol palawangin thinrim na nen ihun pum ilo mangani William akha an chien loven mi thatak ania athi thlengin kan cheng duna kapa ani bok anti chuan David chu amin za kok mai makti taka ming bial kol chung chuan engtin mo ti pain Andrew le khakin chu apo thlak saka a chiar mal lai chuan amit ti chu aron nam ta tiam mai le amel en reng po torhel om mel le huat na khat ni oma moi si chu amit tui alo nam ta tlat hepa hin min shevering amo tin Andrew chu ayana Andrew chu lo bungutin lo veng him tur chela en kol tur che in min cha ani alo tia David chu athing thit anok mai huat na le thindim na manga en kol selen chu mangai tu nei lo nia in ngain alo selen chawa tu te mai po chu mel ma emo ati in mangai tu mamo alo ain ti thin David po chu tiang chi chu ani mase mangai tu le khongai tu dik tak an lo mamo zi ero achiang ome kar khat aliam le chuan Andrew Emeka in lian pui get chu mi tu ematan chuan zau tak chuan ain hong le ta phubalak na emo lungai na wang ero anilo khongai na le dam na wang ani David chu kong kharbola chuan zam tak le in thlafung tak chuan a thua
chuti lai chuan no pang du tak tak pahnih Jessica le Jerry te chu lo in phein an lo nui phei boka David bul an lo thlen chuan Uncle David ti in akuta chuan an chil saka an nui ver bok Amanda po chuan David chu lo min thatakin alo dong sunga Andrew chu no pang te chu anin ipu khan thu min cha chungko ni turin min tua tuna chon chungko chu kanita ani anti chuan no pang pahnih te chuan an pom ti hriat tak chuan an lu chu an bungat ngata David po chuan hmangai na chen chil chungko chu chiang takin a hmu'a maktak main chu ngai chu a chungko thar tur te chu an ni si huat na le hel na hmanga enkol ani a chu chungko thiang hlim taka chuan a cheng ve thiam angem le mase an chungko that na le duam na chuan a hne tlata amit tui chu asur zum thum chumi zan chuan anin kot thing buk hnuai William an no pang te thon thu a hrir thin na hmun nge ya chuan an chungko chuan an thu khoma Andrew chuan thu soin kapa William chuan min kal san to ani mai thei mase angil nei na le khongai na ti chuan min la chen chil ranga thina ata min chan him ang chin David po a chan hima ka fa te po angil nei na chuan a kai hroi zelang ati lai chuan William a chu ve ni tak chuan anom na hmuna chuan tlifim chu alo tho hewa o chuan an thinlonga thuran soin ka taksa chu in hne na to lo ma se englai ma in ka kal san top lawang chu Andrew ichunga kalome aron ti ni in an ri a kan chunga thil thleng in angreng po adong sung tu zira adangalam thei zile kan hlok pui thei zia chu Andrew le David a chungchanga tang hian a hriat thei mai in arin thlir tu tale ngai thatu te in zawai chunga kalome part 2 a to lo